Ka record leh a thar ka record leh a tu hi ih next round kan ti leh dawn a ni tichin khan inchi 16 ngalim kha ih kan awk tawh a tunah hian eng nge an dawn ni kan en leh dawn awm tawh lo mai thei a mahse a sawi theih loh a ni sangha hi hei helaiah hian. An lo biru thup mai thei a helamah hian maw. Fit ruk len a nih vangin ih duh aiin ah duhthusama han awh teuh kha theih lo a ni. A lian vak lo ah tlem chu a man a ni okay ah a hlawk thlak tho a ni hei pawh hi maw hei. Hei hi ni hnih ei chu ni tho tho ni hnih ei. Hei hian a ti buai deuh hlek a, hei lian pakhat chu awm ni hi, hei pui hi. A sima lo dawr awle. Hei hi in chi kua vel ni hi. Heng hi chu Zoramah tiang tep chu nghalim man tur a vang viau ang. Tiang vel ho hi man tur awm tawk deuh chu nia pathum pali. Panga paruk hei thing hi lo awm a ni hian a awk mai a hei lo kam kau a thing hi thui hmel viau leh nghal a lai kha dah lut rawh le panga ni tawh a paruk pasarih. Pariat te hian min zawng min zawng nasa viau mai thei. Hei kan awk hnem tawh khawp mai hei buk thum vel chu ni tawh ang chu buk hnih thum la khawp mai vawiin chu hetah North Carolina. 20 an man ni kha chuan tum chu. Vawiin chu hei Kohhran Revival Camp kan nei zo tawh a, ih tum lo deuh maiin hei Personal interest aw tum lo deuh mai kan haw hma te kan tia kan ah len kan han deng kual a nih hi hei vawiin chu Sunday August nili a ni a minute thum a ni dawn okay a tawp nan kan han ti leh dawn a ni. Te man kan tum ang tur chu a te tlem pali nga vel an awm takin a lian tla lo awm hlauh bawk tel a. A lian kan ve zawk tel pakhat tal pawh kan man ta tho in. Ngalim a lian. Kan ris a nih chu aw lian deuh mai an awk lei lah vawiin chu kan hlawhtling viau ang. A lian e tun tum chu nghalim bus bus an tih chi maw hei hei bus bus an tih chi kan man a ni a khek deuh chi khek hlai chi maw helamah pawh bus small mouth bus leh white mouth bus a man a hei hi small mouth bus kan tih chu a ni a hei hi maw a ka zim deuh hlek a a zim chuan hei hi big mouth bus a nia chuan hei hi nghalim chu a ni ta. Hei hi hemi pahnih hi hemi pahnih hi hei hi in cheng zah nge in chi ruk in chi 11 vel a nia hei hi chu in chi kua vel a nia hei hi America ah hian dan an nei a ah hei a sang a sai tui em em mai a hei hi hriat tur chu. Heng ho hi amaherawh chu dan an nei a, hei hi game fish an tia a kawi a man thei permit lak ngei ngei ngai chi nia ah hemi pahnih hi lenin kan man thei lo ni kan hrethiam em aw len a man thian a ni lo a chuvang chuan hei kan chhuah leh dawn a hei hei phei chu lian tak a nia inhuam hian a sa pawh tui em em a. Mahse satui ai mah khan dan zawm a pawimawh zia kha kan lantir a ngai a, hei hi kan chhuah leh dawn a ni. Helai hian kan chhuang a, Man har em em mai hi man an tum a, nghakhawh in chiah vut vut a sikhi lamah khian tumah an man lo a, an chhuah leh dawn ni hei. Eng lo le. Ram danin a phal tlat lo a, ram dan kha kan zawm thlap dawn a ni keini chu hetah. US ah chuan kha kha a pawimawh khawp mai. Hei hi tuna kan man kha nia hei kan risk a kan man te a awm ka ring tawh lo a lian pakhat tal awm ta in ka tia inchi 11 vel ni hi hei pawh hi pakhat chuan kan ei seng lo a tiraw ei seng lo ang zing leh tlai ei a ni nghal mai thei kha kha vawiin chu hei kan va hlawhtling ve aw pakhat tal kan tia lian pakhat kan man a pathum kan man pahnih kan chhuah leh a chuan khan tawk dil a tilai khian a te a te awm tak tak hian.